Politic tu te tu na hinin che kon kan lut kan me ka che kon hi mihring pot an tam lo zathum vel le kan nia Churchill district minia ke kan mong chenin dinglam chaklam kenin not van lai phai ka peng ani akhania not van lai phai chu kan rianga ai zon nom de mai omna te nia a iu dai kun ma se ber zoram chani te khuwa khani chuanin he kan tlan zelanga ten hemi che kon zo a henin not mol che ngom nona not mol che zo a chani is lungdar kha om le dona che kon le is lungdar hi a kilometer shong par bule chan ve ang henin an jiaka che chu kan chin chia thei chin kan han ti ri khe chin chin mai shala chuan ram hnuai khole coil car hi chu kan ti lang lu tuk lawang ainom lai vel hi kan ti langa aram hnuai lai a kong kha chu kan ti a tam lu tuk lawanga a thange khodum tak chuni ve hlom mani hi dona hi khodum lo tak tak chum lem lo ni don hi a ti zia hlom kop mai Political note mol cheng welcome to signboard along veleta we mesiam note mol cheng hi iring sat nge ti te kan lo soilenga e khwa chu tiang hi ni maya khonom ve takani khothlek porem ve takani hi hei azia ve khop mai kan hriat lo khon mom tak tak hi alo tam khop mai mizoram ma hian tian hlim takin lungoi takin khovel dangai lovin an uleng ve the vek sel chu ani inalanga chama chanin khopui mi ni wangte moa thiklang mi lo mo si te chem kha thil thalo tak mai na fulem lawani chama chanin e mari chan to kan lu oya akan tu tok chanin chu to ko ni mai not mol cheng hi in jani samro vel hania
ko thleng hi po hi ei oilo khop ma hi rem khop mai emin ngot mol cheng zo hianin kholol omle to chu is lungdar khan le do na is lungdar chu kho lar tak mai ani ve thunga mol cheng ti mung te chu kan okhe chin ma se is not mol cheng kha di de khera south lampang te polo om nge ni ka se chia lo ba hianin kan tlan zelanga a kho chung ki chu kan han skip lawanga yen alang thi dan dan hianin alang hui zel sela ya thange in zani somro te chu anwam ve pa ngai reng ni primary school te middle school te kha kha om ve thei vek turangai ni hei biakin te po lian deuh mai biakin nge hall zawng ni awm bawka khaw chhung pawh chuk chho awm vak lo a phei hi tam a phei deuh hlir ani hi maw hei khaw chhung te hi khai khu biakin chu pui lup lup khawp mai a kha khai nawm hmel khawp mai bazar set te awm bawka khan biakin pawh awmna lai li hmela an lawi len te pawh nawm hmel khawp mai a khawpui ni khua te pawh motor han tlan luhna leh kha tianga an pakna tur te pawh kha lungai thlang lo hmel khawp mai chuan hei khua tlan pel zel hei in te pawh tha deuh deuh ma hei anin hi in chawk rual ang reng khawp mai a tha deuh deuh le che deuh deuh tiang chi kar hla tak tak kha concrete in tha deuh atanga di in ti vela chi khom che lawa hei kan buangin a sam pipe in pa ngai tak hi atam berani ri a concrete ang deuh kha chu awm mang lo ni kan an biakin te hall te khan deuh mai a adang chu rang vein pa ngai ni khaw sak nai chen tlan hian chen khaw nuam hi ni mai pangai dan chuanin house a deuh te re thei deuh atia te in thlau lu tuk te awmna tua kha khaw nuam ni ngai lova chawang chuanin khaw sak na in level tlang pet pet ang chi kha in lung rual na ola tin in hosit na te kha awm du lova chu khawm dan turatana kha duang chi ani asam type pa ngai tak awm deuh tir na kha tiang kha kan in level tlang do na chu anom karinga no pui pasalin zon na tu chang apo house ha big deuh zon ti mo kha tiang lampang kha awm don lo ni wa chuan ram hnoi kong khan chil ka chuan khanin kan ti lang lu tuk lo kan skip then do na music te pawh han play le ri do mani ole hei is lungdar kan lo thleng tran le der to mai a is lungdar hi mihring pon thanem ko mihring hi sang thum vel zet mai sang thum chuang kha an lo ni a
pazia kai na yanin an lo neu lo khop maya khol mon tak tu ni phot maya I using sang khum chin om chin kha chu kholar lo ni thilo khim maya a chela me mo thala me to poni she chu dia ba chu ni ya ei KTP in to khom bial khom pui ani hon lai ania jir top janga changa pathiani thleng pathiani jan thleng hi BLKTP to khom punania hemi is lungdara hianin speaker in khom puya speaker tu hi pulal nging lo mar Panexas minister hi ani don he a minister ni ma alo ruwa toni mela minister ni to se chun ruwa khelang kariga an boy bangin minister ni ma thil khani mel chuma chunin ani po khanin an phan leri te mo khatiang kha arem don la han ti tlang mai kha ani tan po khani thil ti chi zo kani mela a khatiang minister speaker atang theng chi kha kang kha chu tamlo mai theni ati kha kan soi hei is lungdar hi hei in le lawan eni la khopui tak tak district capital atan po I dom atiang chi hi ani hei pot zol po kai ko thler zol zau thal puk mai ui khop mai a hei etiang ko thler zol zau hi ya tha chen kil tin tra khen pan na ate iten om seng suk mai khata khan I motor te khan atlan phei thi thlu mai buk sia achu ding chonin etlai ko thler zau hian zu ola ete hi khon wa mani thin ni chen an pur ko ma thilan ti ko ma an kal khom don pon ching ti henin a lai zawa henin han pun khom mai tur kha ani ya chil han demonstrate don te pon tilai ko zol zawa hen ti gel kha ul sama tin dor te po khan am kualanga thilan le don pon a then alom lo ma she khateng khanin a then khata alom le mai don khatianga om khom de thup kha I anom thina ni ti kha kan soya chuan a ei hianin is lungdar dota henin a biat te kha alom vele dona e kong chu a lian lo khop maya biate hi kho fai lo man e dongun to tak mai khani eng tik tik khangen don chu khelowa ani kum October tha khanin Women General Conference kha an thlenga kha po kha borwa kan khop mai an thleng zo apanga ve view ani mela Women General Conference thleng the chin hi chu khote tak khani theilowa khan is lungdar khuwa chu oi me sign board siam te kanan tlan pe le to potania chuan ale zonga holam panga kan na tlan na te ka hanti lang vele zor a tho don ani ni heta a chunglama kan ni te kanan tlona ania e pe kan da zuwa yang oi kan ni hian a kom chahan pot anga hianin cher thlum ku hi a ching ve a khoya te mayang teruk te ni singang ron ra fir mai teruk te khachu chu me chawin anan dil ve a aron peni yan in kalpena hi che bang re ko ma puan te no zar na sia sola piala ma kan lo pa kila ke khan lo kal mai la chu thatur hi ni ma she kan lo kal to la lo sia so tam chenam tin bulahan kan wat tran ngota yani chep takar kan tan hi vele a local masa to khan ina she chen lo wang khanin athui khan a ria chuma chen motor kha khan tling tlang phei te zel ani mi tilai kong te poina kina chanin le kong ni ro argot lo te vel na ti social tura ngaila is lungdar chakha peng thuam ko chwa khanin
anh fin khom kong ram ram ka anh chun ai khom to mai ni a tha khop mai hetia kong a thler ko thler sang sang ina a fin khom kong thui hetia ngalai lom hi an len du mo thil han le du mo an kal khom du te mo khan rem khop mai hetia ni tenge mo ti khom de lek a han nei la a zol tang mo te pon han kal ve le sim sim chu cham khop mai tlangwal te rol vel han nia bike te ne ma chen te ne na han kal na te atan te po cham khop mai guest house sem te le mo ani te na te han thleng veli la khatia khanin anom hiri nom khop mai hotel te restaurant te he tiang te he no ma kulai khon restaurant ma kan kal do te kan shop china kan ding chok Germany kan bia te kong lama kan kal do le pakhat khalo le ma kan zu kal le lo ka chen pon lu la kan tlan chuak le don ni te kan ho to don etien na nuam khop mai jlung dar hi ni hri mi hring sang thum chuang om chin kha chu apui ve tham hrim hrim mai ti kha alang rek ani o ti khanin ai jlung dar bi huwa chu kan han du tok deu don na yanga kalama khanin kan tlan chuak deu par to tho bok sia a chu ma chuanin ti lan tam lo po kha a poi to lo tu la ngai la a thang yen hetuna ka tlan phe na me khi kalama ka tlan na kong tho kha ni wangin thil thar mem kha om lem lo bo ka chu ma chuanin kan du tok don to mai na chuan tuna chuanin a bia te lampang te ne na inkar kong lampang khanin kan in sorting vele thunga be te kho chung fan na te kan ti lang zor zor ang tlanga te kan te kha ka han ti lang le tura ngai la thang le to na ta chon hai mi a video big a che kon a tanga mol cheng a tanga is lungdar big chu e video chu kan lo du tok le to mai anga ke to te kan mule hula chuan be te ko chung vel te kan lo enanga an than mol te pokati lang til nol tura ngai la ya thange next video kan mule theu don ya